Awle, tun hi Buanga and Friends release dawn zan tlai dar nga leh minute sawm a ni. Video zing lamah ka rawn dah nangin a request a tam si a, tun tumah hianin tawite han dah lawk ka duh a. Kan hriat fo angin Doctor Buanga hian min la hmu duh lo va, kan la inhmu thei miah lo a ni Aizawl ka thlen hnu hian. Hmarawh chu ka gaihdan a ni ta vak bik lo, khawnge bazar lamah te, a tet bengah te, A pe a tek bengah te bawng ka han kam teng ka tia ka han chhuak chho a, chuan Buangpuia pawn Assembly House ah leng nge ni min rawn call reng a ni. Vawi ni ringawt ah hian vawi 30 kan in call mai ngem aw ka ti a, chung chu ngaihthlak in chak ka ring a, zan in video hi naktuk zing karah in ka rawn upload hman lo mai thei a, siam te hau tak deuh mai thei bawk a, tin video hi kan siam thei ang nge Buangpuia hi lo kal ang nge lo kal lo ang ka la hre thei tlat lo mai hi. Ih, chuvang chuan zaninah hian vawiina ah Pu Khumtea bazar atanga Buangpuia'n Assembly House atanga a rawn call dan leh khatiang vel chi hrang hrang kha kan ngaithla ang a, ka a buai kan buai vek tawh. Tin, bazar ka han chhuak a, tlawi ka channel chhe te min lo hlut sak a, duhsakna tinreng min lo petu thingpui te, chhilhfen te a ka sawi seng lo ve. Khang zawng zawng chungah khan lawmthu a sawi tak zet a ni. He program rawn sponsor tu chu Hluta Optical Zion Street an ni a, anni hian tarmit chi hrang hrang tlawm takin an zawrh bakah a frame thlak te leh a chhia engkim an siam thei a, mit tha lo te pawh khawlin an en thei a ni. Han pan chur chur ula. Tunah hian hei kawm mekna hi a tet beng a ni Buangpuia'n cheng li a neihna a tet bengah ka kal dawn a chuan a lo a lo sawi ziah tu Mapuii nen saw sawt a saw umm Mapuii nen ka inhmu dawn a tet beng cashier chu chu Buangah khan min lo thik lo sela hei. Sponsor tu ka ngah a room coat pawh ka lei dawn a vawiinah hian zanin lamah car nalh tawkin min hruai dawn a khawnge a tet bengah zawng an chho nge aw. Awle hei Buangpuia tawngkam English hlir ka hmang dawn a tunah hian a tet bank cashier Pi Mapuii Buangpuia lo duat em em tu khan aw P and E thingpui dawrah hei Soup leh paratha te min saw a ni. Chuan chu mai ni lovin ah ka ti lang dawn. Hei hi Malawma Buanglawm Khuma naute duang tak nau en nan min thawn a. Hei kei pawh t-shirt min lei bawk. Hei hi Zoram bawk a hawn dawn ni. Buanglawmah enna tur kha chungah an lawm hle mai. Buangpuia pawh tam tak a tihsak tawh mahse kan sawi vek lo ang. Amah Buang an sawi ve rawh se. Umm vawiin ka chhuak chu Buangah khan hriattu ka nei lo a te kei chu a min lo hre nasa chiah eng nge emaw awmzia hi ka hrethiam thei lo ni. Aw amah khawp mai. Umm helai ka pawh khan aw ka kawrah te khan lo pawt a maw. Buangpuiah khan Muliam Centre ah khan hretu ka nei lo a intia kei chu hei an chhuak dek dek a ah hei awm ngaihna awm lo ka haw thla leh vat ang. Hei a tet thleng ami t-shirt sponsor ka ha ta i mapui chungah lo va lawm em thenkhat te hi sanghar kan lawm hian arpui hi lo lung chhe ringawt thin lo sela Buangpui aw nang pawh a pek reh tho che kha in lawmpui tawn te kan zir angai ni tiraw. Hei Miliam Centre ah Buangpui an hretu ka nei lo a ti a, kei chu Zion Street ah min hre ngei mai Doctor Buang chuvang chuan min elh min elh tawh lo hian ka thu hnuaiah hian awm mai lai van nei dawn a ni tih lo hriang che aw. Ka kekawr ngei nat chi tak mai truck lian min sponsor tu hming thup sawi a duh bawk si lo a ka van lawm tak em. Tikhanin Pu Khumtea'n bazar-a a bawm kam vel leh a han chhuahna vel chu kan duh tawk mai ang a, helai bazar-a ka awm chhunga Buangpuia'n min rawn call na zawng zawng te hi inhriat loh ka va han hlau tak em. Lawk a rei lo teh aw. Hello. Aw. Panguran dawt sawi ho hi ka be pei vak lo asin mawle a ti a. Tinge? Eh, bela ka ti a. Eh, an office a mi aw. Panguran tunah khawngaih awm a ti. Hei, ka chhuak lawk a. Eh, Panguran. Ang lo a, a tet bengah kal ka ngai a. Aizawl nge Bethlehem a ti nih chu Panguran. Ai, hetah bazar ah. Eh. A tet bengah pawisa kan draw lawk ang e. Awi awm lo e. A nia lawm, i hre mai ang, nakinah lo en rawh. I hre mai ang i ti zial aw. Ka iang tas lo en rawh aw. Ai, ka en peih lo. Aw. Zain kha maw? Aw. Midangin dar ru leh chen ve an ṭan dawn a, te ṭhenin dar sarih leh chen ve a, te dar riat leh chen ve a, te tin enge khawi ngai chiang zawk. Aw aw, kan en nawn lawk ang e. Ngaw rawh, ka buai hrih tlat nakin ang rawn call back ang che aw. I chiang em? E e aw nakinah thlak an la dawn nia. A Buangpui kei chu Thungai leng a. Min ko reng bazar Zar street ah maw chu ka indaih lo lutuk ka hah lutuk. E khawngaih aw. Ka duh duhna ka awm veng chu. E a ka ngai em che rawn rawn che lawk che. Hetah Mi bum tur mi bum mi bum dan tur i ngaihtuah leh tawh ami? A ngaihtuahna a chaw engtik ah nge rawn ei hman dawn ka tia kiang awia ten nilai an rawn ei dawn a maw i rawn ei ve i hman ve angem ka ti. Aaa naktuk. Naktuk chu thawh leh la nia maw? E ni lo. Naktuk thawh leh ni lo, vawiin thawh leh lawm. Naktuk tlaiah aw. Zani chu nuam deuhin hmang ro aw, ka rawn kal ve phal si lo a, ka rawn rawn vlog lai ka lo en ang i channel ah aw. I tih dan chu, i tih dan chu ka lo kal dawn aw, i tih dan hi chu mi bum bawm hi bawm hi kam tum reng su Lalkhum. Ka kam lo, ka kam lo. Tunah tunah pawh i channel thar kha ka en leh tawh. Ka kam ka kam miah loh kha kha. Aw, a tha tha kei ni chu bum thlak lo kan ni. Vale. Ngaw rawh hei mi khan in lak pui leh dawn. Kei pawh ka buai lutuk hei siam in lak pui leh dawn. Phone va la thei lo ve. Awm ngaihna ka hre lo. A lo nih vel chu. Dar zang nge chang tur chu hre tawh em? E, ka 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 lo tum si lo, ka lo en chiang vak hlei nen. Kan en chiang ange aw. A lo en chiang rawh. Lo la dah suh. Aw aw a lehkha ah khan. Ngaw rawh aw youtube ah khan lut lawk aw. Ka rawn call back ang che. Aw awle. Aw hello. Aw ka hre tawh e. Juan ang a inbe rei lutuk a. Maw? Juan ang kan inbe rei lutuk a. Va la thei lo ve. A dawt bur kan ni sia i awih chuang si lo a. Ah, Pangura hian a bum fo thin sia chu lawm ka rilru nat pui sia a tia, keipawh ka rilru na ve tho ang a tia. Ah, kan bum chang a che lo ta chu zan in ei hre mai dawn a. Ah, hre mai dawn e. Keipawh an nu, an nu in maw? A number min pe tha, mahni ami ka number kha ka lo delete hman a, chuti min pe tha leh a nu in maw? An nu fel khawp mai. Pu Mangur nupui maw? Ai Melody an rua nupui. E Melody hi a. Aw. He an nu an nu number pawh ka lo la nei ve lo kei chu. A nei ve suh. Ama amah chauh kha ka nei maw? Aw. Chu chu Melody pawh fel khawp mai an office ah te ka leng alawm. E than hun vel pawn hrilh vek ang che tiraw? A kha kha maw? Aw. An ru kha chuan lo kal tawp rawh, dar ruk la chen ve a lo kal tawp rawh tia maw? He kal hma dawn ve. Ai, an tan hma dawn, dar sarih an tan dawn. E, a nih tak chu. Aw, Bengnu khan min hrilh nghal tho lawm. E, kei ni e, kei ni. Ka lehkha kha chuan dar riat a nia maw? A beng bengnu khan maw? Aw. Khuma chu ruk a rukin lo kal a tum a ti. A teuh lo a. Ti chu min bum hi tum chiang e thil min hrilh zel. Kal chak viau turah min ngai a mi? A, Khuman mi ang lo a nia, engmah hrilh that vak vak ngai lo a ti a ti a maw? Chuti takin kei chu ka kal chak vak lo, ka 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 nuam vak lo a. Khu Buangpuia chu mi ang lo te nia, thil te pawh chu chiang hi hrilh vak chi chi lo min ti min hrilh a ti a. Beng nu in maw? Aw. Nang pawh i khum ang mai dawt min hrilh a, Chawnpuia ka awm i tia, Chaltlang a awm reng si ka tia, a ngawi in dut. Kha nu kha maw? Aw, Chaltlang a lo an awm. Aw, awmna veng dik lo a hrilh che maw? Aw, nangmah ang chia. Chu chu lawm. Keimah chauh hi dawn Nangi, sawi a. nangi, nangi. I record leh tawh lo maw? Ai, record lo. A chhan chu. Ve de. Dukin zing i blog thar pawh ka en lo dawn suh. Tukin ka blog ah te chuan. Ai, blog, blog, blog. Tukin zing ah pawh en reng lo mawle aw. Kiangawia chu maw? Kiangawia khan maw? Naktuk ah a lo chhuk ve dawn nih chu. Khawiah? Aizawl ah. Ka kal phei dawn si keimah. A phone chiang leh te naktuk ah lo kal dawn amah hi maw? Tlatin a, in in tawk lawi ange aw. Chiang deuhin in be ro Bawngpui. Eh kan piang a kan call leh ka lo call leh ang che phone la thei kha lawm rawh. In in tawk lawi palh ange aw. Maw phone la thei kha lawm rawh ka kan call lawk ange. Ei rawng ka bawl pah a chu chu lawm. Matei te sikul an la bang lo a. Kei pawh hei Vanapa hall bulah han chaw ka ei dawn a. Eh he van nei bik hi. Umm. Ei ang chaw ei a sawmtu ka la nei lo e. Pu Duhman min parser a hotel a chaw ei turin. Umm. CM motor kha i hmu em? Pu Duhman la rawh la rawh tia. Eh. Chaw ei a sawmtu va nei thei bik ve a. Ah min sawm lo a a pawisa min pe a min parser. Duhma chuan maw? Aw. Eh. A PS bulah lo eipui rawh u a tia PS nen kan ei dawn. Chu pawh ni sa tha tho e. Umm. A amah kha chu a buai ve ang chu chaw ei a han inkoh vel pawh maw? Aw a. A chhan chu. Assembly Assembly zo ah khan ka lo sawm dawn che ania tia maw? Fashion an nei bawk sia tunlai phei chu maw? Fashion zo ang sawm ang chu ka fanu hian a ngaisang lutuk che a tia maw? Eng eng zo ah maw chawi an koh dawn che? Fashion. Fashion zo ah maw? Umm. He van nei bik ve chuan fashion lai. I tih dan chu i tih dan chu i record chiang mai lo khaw min bum tum suh. Eng maw ka Bum kam record. ve khang lang tum suh min kawm ka ti khan tunah Ka bum kam a lo thleng leh ta, a lo a lo thleng leh ta i ti deuh le. Tunah ka bum kam hi a lo thleng ta. Min tun tum chu min bum thei lo tlat mai. Kei pawh fashion zawh ah chuan ang lo van min ko vel tu maw. Bitu muar lutuk. Aw. Enge ni ta? Kan hun hai chiang lo em? Maw? Kan hun hai chiang ta em? Ah, Melody kha an nu, an nu kha chuan dar sarih tan tur a nia, dar ruk leh chen ve velah, ruk leh chen ve velah phei la a tha lo maw tia Melo. Aw, a Melody sawi kha chu i pawm zawk chuan pawm mai la, Rua kha chu dar riat a tia maw? Mahse, a Ah, min kal. bum lo maw? Nang hi, nang hi, nang hi bomb min lo kam leh ei tum an lo maw? Ai, ni lo ve, intih derna Ah, chi ni lo. ni lo ve, i ti ve ziah lawm. Mi hrang an tam Ka, dawn a maw? ka record lo, i tih pawn i record ziah Lalkhum. Ai, mi hrang an tam dawn a, intih derna chi ni lo. Ah, ti ve ziah lawm. I mizia hi ka man tawh ti hre rawh. Kei leh Malawma te ho nena awm khawm ang a, dawt inhrilh kual mai mai ang kha chi lo a. Dariat-ah a rawn tia ru ah khan. Dariat a, chuan dar ka riah kim tur tina mi? A, ka hre na, Melody sawi dan chu i awih zawk te chuan duh leh kal hma la pawi chuang lo a. Bakah tu chu sawi mah hi ka ring tawh lo, nangmah chu sawi hi min bum hnem tawh lutuk a maw? A, Melody sawi chu ring mai rawh a nih leh. Tak taka thiam chu loin i Pathian hmingin min bum lo em? Bum lo ve, dar riat a, dar riat. Maw, Pathian hmingin min bum lo em? Bum nang, dar riat a ti tlat alawm Ruan. Aw. Mahse, dar riat chiah chiah kal kha chu chi chuang lo a. Dar sarih a kal ila pawi em? Pawi lo mai thei, tan hun chiah chiah kal kha chu Hei inkhawm te pawh dar sarih a kal ta ila, dar sarih kal ta ila ka pel lo ang maw? Inkhawm te pawh dar sarih leh tan ve a tan a niin dar riat ah te kan kal a maw? Zai inkhawm zan a mi? Dar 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 sarih a tan a niin ruk leh chan ve te kan kal ta ka ti ang ang a ni mai a. Zai inkhawm zan a mi? A ni chuang lo ve, inkhawm nen ka teh khin. Inkhawm zan a i ti sia. Aw inkhawm nen ka teh khin maw aw. Comedian class kan tih lai te pawn dar riat a tan tura dar riat a tan tura dar sarih te kan kal kha kan kal thin alawm. A i thu thu ni mai keini kal ka kal ve phal si lo a kei i duh hun hun ei kal thei a. Eh hrilh dawn lo ami dar dar riat dar dar riat kha tan hun tih tawp kha ania. Ka ian class kha i en hlawm em le? En hlawm na ka hman lo. Zion Street ah ka indaih lo. Umm awle. Ka kekawr kamis t-shirt ka dawng a, chuan thlalak pui thingpui soup tih vel awi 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 ka puar lutuk chaw pawh ka ei peih lo tun pai. Nakinah nakinah ka inbe leh dawn a ka inbual ve phawt ang e. Awle. A khai he khawvel ram zauah hian Buanga and Friends film hian min ti buai lutuk theih chang ni se thu lam a tir lamah han let leh ila he film hi lo chang lo tawp se tha zawk tu nia Justice for In-house Production Awle eng pawh ni se zanriah ei dawna min call na phei chu ka dah hman tawh lo tikhanin next video lo ngai chang tawp mai ula tah chuan engkim a chiang tawh turah ngai ila kha tan hunah kan buai si session te pawh fashion kan ti vek tawh a. Budget fashion te pawh a lo awm a mawni a in hlimpui viau turah ngai ila mu chung te khan lo nuihpui ker ker teh u pic leh engkim mai kha a a mumal lo nuaih tawh mai buaia te hi. Kawng a mai a buai tawh lo kei pawh hi ka buai vek tawhin ka hre mai a.